Ole thlir tu te chibai le vek ule tam tak chuan hel le thon ti chu ka hrenga amaro chu thil ni na le kan thatna tur ne ka hriat ani wangin karon seidon ani ei thil thra ni om takalang ma se I thil thra ni chuang mi silo kan tiang chi te hi a oma chu ti rual ro chuan thatak a om boka chumi a chuanin kan thliar ran thiam kha poimo em lai chu ni ta chuta chuan kan te na man ruwa ber tura tan chuan bible zirtir na hi a thaber o me ti hi karil ruwa lo om thin ani ti chuan kan bible lo chhuana ram Israel fa te eng tiang ngen kalti kan thewanga mi tam tak chuan amaro chu hrelo pawh kan om thawang ti rual ro chuan ram in rel bol na tha le ram in rel bol na fela chuan mi ten na an neya chuta chuan sarkarin employment tam tak a siam chuak thena chumi employment tam tak ron chuak atang chuan production alo tam ta a chu production chuanin ram kha ati kang ok oka mi tenun ati zalena mi te heta mi hnuai hnung zawk kan ti te khanin nitin ei zon nan nei thei pa thina chutiang chuan nun ha dam le nun nuam tak khan an om thei fo thin alo ni a in do na te hetiang thil chi hrang hrang te hi chu kan hne na alo thlen chuan min ti hreom tu le kan ta na kan nun ti chep tu a hi chuan eng tik lai point atang reng thin ani chuti rual ro chuan eng tik lai po kan hne na om kan tor thin chu re theina ani a chu wangin mi re thei te hi an khongai thlak an laina tom em ani a bik takin an chunga khua rel thil lo thlenga wanga re theina khura om mek te hi an khongai thlak em ani chu tiang mi ni si lowa re theina khura om lut ka tiang chi te mani nunina azir lo wanga re theina khura om reng kan tiang chi te pokha anom vele bokani chu tiang chuan re theina kan ti kha chi hrang hrang khan a then thei o me chuan mizo te hi kan politics kal dik lo wang te po ai ani mai theya kan ril ru hi apiang sual na sa em maya tuna kan cm ina soifo thin angin kut doril ru kan tiang chi hi mizo te hian kan puna sa em maya ni maro chu kut doril ru atang chuan tuna hianin va chuak ngot don taila chua harsa kan ti viau mai the achan chu kan ril ru hian chu kut doril ru chu apet na sa em to a I employment rate aniam em na thok tu sarkar na lo chu tho tur dang thra hi atam lo em akut na thola a hlok zo bok si lova chu chuan in kan ram he ta noi hnung taka min da ni hian a hriata chu wangin sarkar atanga a thlon kan tiang si tele heta min nei nung zawk le mi ho sa zawk te atanga a thlona don kan tiang chi kha lo tam ta em a a thlona mi thil va pek kan tiang chi te kha atam em bok ta sem kan tiang ril ru kha kan puna sa em a tin alo dong tu lama te po hian don hre na le khami kan mi ina tran pui ngai ni a min ron mu kha za tina po hianin tam tak hi chuan kan tin to lo ni hian alanga ni chu kan ril ru pian sual to na hi ni in alanga heta man lai kan pi pu te huna kha chuanin kha tianga tran pui ngai ni kha an zak em a tran pui tu zok ni kha an tum fan thren chu tiang ril ro chu an put thren mek lain tun lai kho ve lai ro chuan mi tran pui na va be sei zok te khan kan va kut kan va do ti tia kan va in pho langa tran pui kan ngai kha mi in ron ria se ti kha va du na ril ru kha kan pu fo thren ne hian alanga ne amaro chu heta mire thei shem khuarel thila wang tele kum upat to awang te khatiang awang shem a har sat na tur kha chu mi tam takero chu an omani ti kha kan sei masadu bok ane chuan ka soi du le bok chu lal isu kha riang vai te chandam turin alo kal ti ane riang vai te chandam turin miriang vai te tan aron kala Nazareth manifesto kan tiang chi ate pokhanin kan share photo in karing mitam tak chuan anga te pokhan
riang vai te hena chanchin tha hrel turin alo kal thu kha asoi nge ani chu wangin he riang vai te hena chanchin tha hrel kan ti khan riang vai kan ti te hi tu te nge ti kha akeng telani chu ta chuan ma ani du thu ni lova rual ban lo na nei ang chi te kut ke kim lo kan tiang chi te le pian phunga van doi hrim hrim kan tiang chi te kha an omani chu tiang mi te chu ram tha ram rail ball na tha anga chuan eta mi pui a thok thei te na an tho tling kho ma tang khan khang mi te khan ei an lo mu ve thren ani ni tin a thlatin khanin sumlut khan lo nei ve thin ani chu tiang chu mi po in an rong bol na an ngaya kan chom hlo mi ni pon tingai chuang lo ani tin an chung ta tan khang ho kha phurit an ni lo heta mi pui tho kho ma tang khan an va peta chu chu sarkarin dan ang thlapina pe a chumi atang chuan ni tin e an lo mu ve a an mani in en kol na tur sen so ta kha an lo mu ve thin alo ni a tin mei thai te hi priority an da top mai ne mei thai te chu mi te aya noi nung zok le van duai wang hram hrim mei thai mi tam tak an omani chu tiang mi te tan chuanin aram tam taka he chuan ham thatna a oma an tholo point hlo nei thona te po ram then khata chuan a om bokani chu mi te chu tran pui phu ngoi ngoi le chom dol ngai ngoi ngoi an nia chuan chu mi te chuan ram tan tang kai let kha an la tum zok fo thin ani ti chuan chu lo le chuan tar hanom le ta a kum upa te hi in chung khura an in thlarung em thina mizo society a phei chuan kum upa te hi an laina tom em ani chung kum upa te chu tran puina eta poisa fain va kan va pek chuan ke mani mi malanga kan va pek chuan kan thil pek kha kan hrerenga an ni lai dan ron hrerenga atikan eng kan thil pek atang khan eng mote po lo lein lo ti ve ma bok thren ma se amma ni han confident kha om thren lo chu chu thil thatak kha ani lem lova chu wagin tar pension kan ti te po he tun aya tam le zual a om theina tura tan hian thalai ten employment mithiam ten employment tam tak an ron siam chua na tam tak an ron siam chua chu na an siam chua atanga chia that taka kan pek lua khami chia kan pek kha dik taka sarkar na ron man chua adong tur le tran pui om tak tak te sarkar kal tlanga thlatina khatianga lo an lo lak ve thei kha kan rong bol dan tur ani kan tuna chuanin kan rong bol dan mizo society kan rong bol dan a hi chu afu berem o tina chen kanei thina keima pe chuan tihianin mi anma mo top nia kan hriat hona te in keima ni po ina enge chung kwa har sale chom dol ngai nia kan hriat te ka mi tu emoti khan kan in tel tual khoma ata tang han kan tho khom ta kan va pethren chu ta chuanin keini lam pokhanin kan thil di kan rekar du khop mai mihring lel ru atang chuan chu wangin chung kan pum pel theina tur atan chuan a thok thei te hian that takin na thokila chuan a thok thei lo ate hna khanen kan thora kha sarkarin a pe chuak ve zelang chu ta chuanin khapa kha ka chawmani khapa kha thil ka peto sin ti kha kan ril ro om don lo dan ang takin sarkarin a chawmanga antan don hreom chuang si lo khan ka tiang khan thil kha a om thei do na keni point farisai ril ruang kan put kha abo thei don in ka ria chu karil ru chuan alo om ve mai maya chu wangin kut do ril ru kan put thin hi abo theina tur atan chuan eta tuna te po thalai na thok thei om na reng ina te po tran puina te kan sem chuak thren ei hi chu thil fu ber ani lo mai theye chu ti ro chuan hei tuna zo inspiration foundation amika khang te po khanen adong om tak tak khan va zong chuaka hemi te hi dong tlak re gan niam ti kha an va zong chuaka amaro chu dong tlak lawan ngai te kha chu an reject mak du khatiang kha athra ka ti matin health care kan ti te po thatakin sarkar in kalpui sela kan dam lo ni khua kan in enkol na tur kha om sa vek ni se health care atang kan chu ta tang chuanin
tuna damlo in kan tiang vel po hi ngai lu tuk lo hian kan healthcare atang khanin kanin enkol theina tur tam tak kha chu a om sa ringot mai don ania ke ni po in healthcare bill choi kha kan hre tur ani chuang lowa khami kan healthcare bill tlingkho ma tanga damlo mi tam takina damnan lo chan pha in enkol na ten lo nei pha kha chuan ka kan rong bol na dik tak zok tura ka ngai de leka chuti ni lo hospital kan vakalemo anina kan vakalemo a sum fai te kan va in pe ka e khai tia ti tha in ti dewa kan chuale na ril ru kha a thalo chu wangin healthcare bill kan tiang chi tele hatiang sarkar ina ruam manna na yang te kha kan ngai poi mo sarkar po ina ani na turang taka aman chu zel kha rong kan bol ho na tan hian poi mo em ti kha ril ru lo oma tuna mi a thlonin chakan va pek treu khan an mangrala enga tak tak an tlak lo mo athalea tuna nuai som po dong se tam tak chuan tun thla an mang zo ngal vekang athalea man turan nei lovang ma se employment kan siam saka na kan siam sak chuan an tho pe chung zong kha anin enkol na tur kha an nei thei pha to ka an tho chu zel thei pha jok don ani chu japan hoin anin zirtir na no panghena sanga ei turi pek chuan ni khata ei zo vekang ma se sanga mani zirtir chuan adam chuina ei tong ti kha khami tak kha kan ril ruah hen a om a tha chuwangin thalai mi thiam zok te challenge an ngai na tam tak kan thalai pui ta ta na siam chuak thei tur thil hi kan ti fo hi a thain ka ria tuna film industry kan ti te entertainment kan ti ang chi ho a chi sang mu nom chu atu he lps kan ti te zonet kan ti te hi an fakom ka the thalai te hna e zon na mi tam tak hna mi lo tling engza zo zai hinge an cher chu to in heng lps le zonet kan ti te an ni ho hianin eng anga tam nge employment an siam chu to ti hi ka ngai tu thina ram tan hian an va hlu em katiane entertainment khovel a mizo min hlang kai tu te an ni pialama hian employment hi aret an ti sangin ka ria chuwangin he tiang ang thil tha employment thalai te ta na siam chuak thei mi mal te poina emo society ang zong te poina kan ngai tu chuat thar zel hi atrul kati ve mai maya chu chu an tlak du ani chu sai tura tam me ma maro chu kan sai vek seng om lo ve tu tok phothang o